Tuntum video chuan washing machine ti fai dan kan ena ka ti fai dan kan lo thiranga in washing machine te eng ti kumai in ni nge kum engzan in lo man to in ti fai thinem ti te kha lo ngai to ula chuan eng ti fai ngai lo chuan hetiang hian washing machine ti fai thin tur ani chuan kuta hemi boka hian apong deuh zu hnuai hian ka kara chuanin screw khan ka kar hong ta chuan chunga khuan nat na a her na alo omamo chuan in washing machine kha lo bal to ni chuan khulai khu chu ka ti fai to mani ma se khulai a her tur taka khu ka her hon thei lo wang khan ti fa khu mi ti fai khuan ka chin le tamai chuan tuna hianin kan her honganga hnuaya enge engtia ang che in nge lo bol hlo te kha lo thir je lang chuan hi ka video siam hun na hi a mun hi a thim riawa light te nen te khana lan fia jok nan ka lo ti chuan kan washing machine hi sang ni som ni panga kum ni tain ka sia kan nei kha chuan voi khat ma kan la ti fai lawa chuan hei voina kan ti fai do na ni lo engtia ang che in nge lo nok thei ti te kha kan suk drop nok ta na zir le enge la zai chuak thei kan suk tam da na zir khan a hnoi hi nok thei em ani te kha kan sia ta tha ole tuna chuan hei ti hian lo bal em mai ni bal takani ko kulai ko bal nok kha tanga hei kum tam tak lo mang to kum tam tak te meng kum le kum nga mang to a phei chuan heng tia ang bal te hi helai vela hian a om kwal chuak vek theya tikhan washing machine vir te kha ti chak lo themo chumi ni wang chuan kan ti thiang him ve zeu turani chute nga kan ti thiang him chuan kan washing machine te kha chak ta lo ria wa kan sia te kha lo chak thar le don ani chan tuna hian la zam kan paya he ka chel na vel po hi bal riau me in suk na brush in kan ti fai don chinanga kan ti fai nakina kan ti fai don chinanga ku lai ku chi a om ku hung teng te po ku khei tun tum hi kan voi khat hon na nia chi po ku alo tla reng maya thena te chon cheng thir te po poisa thir te po alo tla thina mo ku bal lut tuk ta ni tu vai vut noi luang chuak lo khamo abe ta ni tu la zam hei kan thi thar chu hei hi ni tu thi ber nge kan inaron in su thin ho thi te po ni mai the ni han kan da chuak nga light te kan si te ni kha chung hi a thim ri reya khot lai lama ka ti fai nia omna mun hi thim re box ya han washing machine hi kum ni vel kan mang to ke ni aya nei ma sa te ke ni aya enge nei ma sa te meng lo mang rim to te khang te ang ho ta na phe ka chon bal hle ve thei boka yani hemi video in atang hian in notify ve thin don nia nan tui gan langa insuk na brush se gan nei chuna ni chon gan brush anga hnuai te khu chuan hemi avir anuai tu ber hi insuk na brush in gan brush don chinanga brush chinanga tuinen ma se a fai thei vak melo a chan chu akum kar tam sia insuk na brush la hi chuti vakin a brush hi a sei si lawa anti chinanga rong noi na brush ang chi te po kana fu via wanga chan chu dung zong ten te kana brush thenga mo fai thei vak si lawa san pa ti fai a khanin kada si mai do nem mani te ka ti ni
สุกนะบรัสจวนติไฟตักเทเหล่าคลายคะชุมอเฮลาฮีอินสุกนะบรัสจินกันติไฟโดนังตุยคุกกะเดรนละวะเดรนสวยอันนี้ค่ะติคันกันบรัสตะนังhelai po hi helai quarter po hi vut diak ban ina khatani mo helai chu ti fai har lo ani kan brush zoi ya lo fai duak mai ni a khol te po bal kha mi ma kan phor chhuat to a bal khatia ang bal kha atam lu tuk chuanin khol te po kha at hnuai vir kha khol kha ati vir chak lo thia han anuai na lo anuai nat lo pha thia chumi ni wang chuan ti khan kan washing machine te kha kum engzat ni kan man to ti fai hun tu em ti kha mani in kan sianga chuanin ti fai hun ni a kan sia chuan ti khan ke manin kan ti ve thei a khol enge chemai thei khata khan om lawa kan ti fai tura kan hona te khan han manin ti fai zung thei ani ti kha kan soi du bokani chuan hilai ka brush na lai dum hi nge ak sak bik lu to ka katinin kan hola fai le thei lawa screw khanin khonge hol do ni la thang sikuru khanin kan holang brush in re thei mi lo me chang bik lu to ka screw in kan hola tlem chuan a fai ma se a fai vek lo po khan poi chuang lawa adang bal trial lu tuk kan ti fai to kha chuanin ti khwanin ka du tok mai tuna chuan lo fai ta kwar mai ni kan chi nang nat a her he na nat khan kan nat lenga screw in kan heranga mani du tok angat kan du tight da na zer khan kan herang kum engzat ni lo man to kum sari te kum nga te lo man to phei chuanin khang bol lo kan ti fai na kwal vela khan ti khan la jam te le plastic engemo kui gor kong lo duk ang chi te tuina len lu luang chhuak thei si lo khami enge kwalina alo man alo vir pui to ang chi te kha tam to kha lo om thia kha khan a khol kha anoi na ti lowina ti chak lo ve the ni ti kha an soi du in man kuma zirin in man rei to kuma zirin lo ti fai ve nge don nya har salawanya chuan ti khan kumi bok le a khwar zona kwan han in zon thlapin in danga in met lut mai don ni mo me deu pop ani mai me voi khatam me dek lo pon ti khan me that le mai tur nya Trust light tinen ti khan kan trang ko pa video te kan lo ti en zo don nai ta anga he kan nem lut dik photanga na po khanin alut masalo tur lam lut ta ti khan adik ta ni ti khan lo fai ta kwar mai ni chu washing machine khamo ti khanin at tui che pai na lam hi tia ang puan mang chi chuan ti ang puan mang chi chuan khilai chho khi ka khoi lo na lam chung lam chho khi me chowa ti khanin a puan in wa na khi mi lam hnai mi khi phoi do mai tur nya ki ti khen me chowa phoi do mai tur nya he po mania ka ti fai to bol lo la jam i lo vel nok khatam em han ka lipa han ka paya du chuan suk tel thei bo tho bo ka ni suk fai thei tho bo ka ni ma city che kha lau tur ni
chuan kan lo du tok don tonga kan video te min lo thlir saka wangin kan lawm a in lo tangkai pui nge kan be sia tikhanin in washing machine